history chu kan hria ni tiro vo in ni ngei po hian history chu a thleng me kani intive em tun hi man alani don miawa amasa in history kan ti chuan thil lo thleng to chanchin soina manlai chanchin soina ni maya abikin thil lian tham deuh hlekte mana atop don lam chop chil angreng taka mi ten thutlukna an siam history thlak hial tu te kan endona khovel history kan soidon mase boring lo zongin ngai nom deuin thon thu ang main kan soyang kumsang khat zakwa som pahni October nili tlai lam khan US political candidate pakhat hi Milwaukee Wisconsin a hotel room a ommeka mipui ma adingin miteril ru ne tumin thu soidona atan chon thil poimo takani darkar khatpo nei to lova anarva svede una in heya thu soitura hiana phurve ema a speech writer nen kar engem ozat heya thu soitur ziak hiana lawin buat sai to a phek som nga lai ni in tuna hena kenga a hotel room a hena chiar vel meka akal kwala a then soi chin boka reivak lawa chona sana ena akala hunta athokok phoda athu soitur ko pisom nga lai chu achan ve a thlepin a jacket ipte a om le nute zon vela a chhunga chuana da a hotel la chwa santa hotel ko ta po chon mi pui tam tak an lo pung khom to an lo aw loi ya ama ngai sang tu tam tak te chuan an lo awin an lo bor loi ya akara alu ma chuan ama aveng tu guard te chuan a sir vela kalin mi pui dan chim vak lo nan an lo veng boka akar chon na hi open air car kan mu ang deuh chia hiana chuanga chung nei lawani heta tang hian he candidate hi adinga alukhum phelin alukhum chuan mi puite chu avai vela ti chuan akara kal thep tia chuan mi pui nge khoilai mo tang chuan silai kapri aron omta he candidate hi akun ngala ka ani a security te chuan akap tu pa po hian mu ngala an man thei ngala asilai an pet bo saka an manta mi puite po chuan he silai kap tu pa hi kutan ron thlak tran ve boka heti an boi noi lai hian he candidate ka ani zau chia hi ron ding chuakin mi pui lama chona ron awa thatsu aron tia ka hnena ron hruai te u atia mi puite chuan makan ti ema achan chu he candidate hi ka ani atlulo ala ron ding an ena silai kap tu pa po hi an bei to lo he pa man bet tu pa ber security ber po hian silai kap tu pa chu aban manga rek bet reng chung chuan candidate pa chu a enter renga ka ania atlu lo chu makan ti vek ti chuan candidate pa chuan ama kap tu pa chu engwangin nge min ka ti in zo na azota ma se he pa hian a chang lo angoi renga candidate pa chuan ole labo ro u atita laboro pona daru security te chuan hepa hi police nena an petani ti chuan mi puite chuan candidate a tlumia lole adinga atong chu makan ti ema traffic angina oma ka zo chi ani heta chia hian candidate hian a om zone pocketa athu soitur phek cha tak the ada chu aron phorta mi pui ma chuan a kengkanga hele kha hian chiang takin silaya ka tlangna a omani kan mu me khele khaka tlang ngei chu ani bok he thuziak ngei mai hian he candidate nun na hi a chanta hliamero ani thowa hemizona hian a thi thowa masi serious lem lo damdo in ban puiwa dan tum lain he candidate ro hi chuan adu lofa ka thu soina tura chuan min hruai ro u ati minute ni novel loka chuan he candidate American president lar taklo ni bok Theodore Roosevelt hian phek som nga lain lo zia thu chu soita hetiang che ero hi chuan a soito kher lowang a chan chu phek tin kha apopin a thler to sia zan vot tak mayani kumsang khat jasari somsari paruk dai to khan December thla Christmas ni takani somni panga zan ani a vot ema avura surna salebok New Jersey chengmek lo nei tu pa pakhat hi tukovera adaka kong top lama engemo che moni ina insia chiang zokin ena tu mama se athimba ka hlat dewa wangina mu theilowa ma se a mu kherangai lo aron thleng mek chu asia a nung tol dora
an bedroom a lu ta vata an pui le fa te chu room a om tlata engwang ma a chuak mi alo turin a shila a sakura chuangin a tlanta Kolama pana hun engzat nge nei po in shelo ma se German papakhat Johanna Rala avashila warning a pek nge ngai ti ero asia a minute ni nu vela chuan Trenton khwa thlengta tle makala in chong ni moi tak mai Johanna Rala omna chu thlengta kongka pa thlen chuan German sipai pakhat ron langa helo nei tu pa hi ti to pa English in Johanna biak adu em thu helo nei tu pa hian a shila ma se he German sipai hian English a thiam lova anin behlei theilo ti chuan he German sipai hian lo nei tu pa chu homai turina shila Johan Ral chuan karta khel me ka ti boy du ngai lo shim ti in kalmai turina shila ma se lo nei tu pa hian angen tanga Johanna biak sha madu thu soina nge na thilman mo thlak ani warning ani atia ma se he sipai hian she thiam lo nge ngai pui mo lo zok kalmai turina shileta ma se he lo nei tu pa hian zia na adila lekha azi adila warning chu ziakta he German sipai hi apeta a Johanna pek sak sham turina nge na sipai chona la a ena English ania a chiar thiam lo nei tu pa po chu sakura chuangina kalveleta German sipai chuan Johan Ral chu apana ani chuan thian engi mozat nen card khelin an hlimin noman lo ti hle tiawa muwa he sipai hian ati boy wanga ngai dam dil chung chuan lekha chu pe a Johan Ral po chuan alo en ha a alo ti boy chu lom vak lo lekha chu ena English ani a Johan Ral po hian English chu chiar theilova abul vela ena anthil ti mek wine han ina Kartan khel mek te hegi kalsan ala phalri lo English chiar thei kawa han boy pui vel kha hun ala ti tlat lo nakina ka chiar mayang ti in a ak tha a anti lai chuan di chhun zom le ta Johanna Ral hian he not hi a chiar to don lo hemi tanga darkar ni leka hian a thi Johanna Ral hi colonial ania American Revolution American tem British laka zalen na answal lai vela thil thlengkha ni a Great Britain ta na be kha ani hemizan hian he a in Trenton New Jersey a ho zong hian American helte kha an hne to ni nanin ngaya ron chele don po ni se hemizan ang vur sur le khowot lutuka hian an ron che tan ringlo shim ma se an ring dik hau lo khalo nei tu pa warning ziak tu kha British lamtang ni in rala tanga a mu kha American military general lar tak George Washington le asipai te anni Delaware luyan kan ruk lar tak kha khowot lut tuka khan an kan zo chia kha awa muwa Johanna Ralata na nota chia kha chu mel matian ron kal mek ti ani masia chiar talo chiar nan khan hun mang se chuan amali asipai te khan ol sam takin George Washington te khan ne don chuan American Revolution top na hani bokang America po British nuai an lani rengang vo in ni thleng hian ma se Johann Ral khan warning kha alo ngai poimu haulova indo na chu thlenga American te an chaka ama Johann ngei po thi a hezan nge hian chuan American te pon Great Britain lakatangin zalen na an hutani kumsang kha chakwa sompani khan kumsom thum pasari mi David Blair hi senior merchant seaman ani a British long company White Star Line ta na thokani hemi kum February tha hian a thona company te chuan an longlian pui le tau tak chuak tura second officer ani tur thu an shila second officer ani chuan ati tur chu navigation operation ani a longkal na tur le kongte endik tu ber ani don ti na ni a David hian hetia long navigation operator atan hi long chi shanga alo ti to a ma se tuna an kalna tur long tiat anga hi chuan ala ti lo shima atan chuan a career a thil ti pui ber tur challenging ber ani dona ma se a chung te chu a phur to zia shila he long hi an la pe fel lova Belfast sa siama bo chai me kani a Belfast a David hi in son ta boka long tuk sak me kani lai thathum chung chu Belfast a hian a cheng ve ni April ni a chuan long chu pe fel ani ta long bo luya da ani to a David ale a crew dang te chuan luta an kalanga an din na ma saber tur chu Southampton ani
crew le staff te chian la ni ri a lunga khwalzin an la phur lo ni ni nuwa boina ommi alovin an ron let le a khwalzin la phuri lovin crew te chuan an va endik vel photti na ani a hemi nu po hian ni engemaw za chulung crew te hian lung an buat saya lung hi ding ri a khwalzin masaper tur te tan an buat saya ni khwalzin an phur masak ber tur te hi New York City an pan puidona April di soma chuan an in pe fel ve ta customer te po lung an chuang tel ve to don darkar ni chung lekin he lung lian taka hian khwalzin mi sang chuang an chuang ta mase hetia anjin chhuwa tak ma hian David Blair chuan chanchin thalo tak adong ta White Star Line a an boss te chuan he jin kong hi alian tham em a David hian lo ti to thin ngei ma se a experience hi thatok lo he long hi alian ma an tia wangin an chhuwa ma de uloka thla ka ni ta David chuan na ati ve hle a ma se akalangai mi puila an ron tam to si longkal mai na bungrwa le athom hno te chi sang mun sang a lo da vel ve te chu a khon kho manga ya atopa chuan ha takin a ron in khon kho ma a in keng bor luka ti chuan a crew pui te chu mang tha a tlak taka kalturin du sakna hlana long a chhuwa san ta he hi David an long a chhuwa san to nu a thalak tak chuani hemi nu hian hotela alut ta a hemi zan hian a chung te lekha thona a thil ton me ka alom vak lo zia te hazia ka amuta atu ka chona bag velan en chuan kha long lian a cha bi pakhat alo la kol pala muta he cha bi hi kha longa amo phurna ber room pakhat longa binoculars latak en theina en tlang phier zong anda na room cha bi ani a in thiam lo em ma se ti thei ani si lo New York apan mek to khalong lian khan longa po cha bi om lo tian shat nu chuan David an ala palani nge en lo ring ve boka longlam po in ma se longkong en tu te chuan thiam to a binoculars tel lo po in an mit long chuan ring tok bokani ma se ninga hnuwa chuan helong Titanic hi vurtlang sut fanga che swalin mi sangkhat zanga thina chiatna antong ta Adam chuak tlem te zinga mi pakhat hi Fred Fleet ani a longkong entu te zinga mi ani a khavur tlang kha amu masaber to ni boka binocular kha nei se chuan amma a dai to mita an mu thei lo kha anwa mu theianga an lo in her man nge yarin thu asoi nge ni